thlir tu te in zawai in chi bai vek ole tun chu mai hian in leng du om tak mai pu Dr. Krista Rolo puya assistant professor department of physics Banaras Hindu University a thokmek in leng du om tak mai kan an neya ama kom nun chi tak mai kan nei tur hi lom om hle ani amat saberin pu Krista hian in an chung ko chan sin tun acham pu ti lo ni ta anu pui te fa engzat ngen nei to anu pui ming te po min an bel sha tir ta sela a change along ome I kan pui ming hi zo tun tlong khiang te zo nun tuang khiang te ania fanu pakhat kan nei to ka fanu ming chu Priscilla zo than kungi khiang te ania anni hi aizol lama an ko sa ke hi ka tho na ko oma anu hi natang Zoram Medical College a tho ve wangin kanom dun theilowa na tho na wang kanom frang ri ani ani ta cha lung len thak ve khor thak ve du be wang dero ya nu te ngai le nau te nei ngai kha akopa o mani cha ni ve em tlang wala yang ngat khasuni lo deu don ni tara ani le ti hian anin enge sha du zong te kan soi so zel tai la tun dun hun thleng tura enge har sat na tam tak I lo pal tlang dan te po kan lo she to china khalama kha chu soi thui lo tuk lo tel amai ro churi rul ro aveng veng bi khar sat na sang sanga te po hian tun hun thleng na kang hun lai ka hanti iril ruwa ngai to na lo om veng veng chinang chi te kha omem chumi I lo pal tlang chho dan la ya te po kha han shat kha sa ko makalam panga te po ka min han soi sakna tereng mai har san nei chi sang be sei ang le rin lo ang ten lo thleng thut thut thina chungji chuanin IIT Bombay coursework timbeng master level kan zu zirlaya I kan boy tuk har kan til tuk khata enge tunlai a kan thriat thiam te dan turin depression ang ren kan nei lai kha I hre om ka tiperani tu tiang depression nat nang deu te po hi lo nei vi nei te renge I psychiatrist te IIT Bombay hospital te po kan hua I kan har sanate le enge kan kami eng tianga eng ang din ngo om nge kan ni ti azawai kan kil kera tikhan anin eng tin ma me lo judge me lo tikhan kan ni ang angin poma I tho ving ve thei khop me an jinga vo om khate ve in thor ro khan mo dil ru tot na te pon soi chwa kha cha min relief ve na chin kha om ve bokatro te reng me amaro chu khatra ka tal chwa tak zo ko hi chu hei BCM akan missionary Putlumasi Comprehensive High School kan headmistress PS Dalram engi hi ka mentor pakhat ve nia anni ne na hian kahanin nge bunruak ve thina han be na sa thei thin kopa ani chon phone kal hlangin I WhatsApp thei lo lai kha mo ani chon thil ti dan turte ting ta min shrila ka tal chuana tik tak ne ka hriat tang per hi chu pathian ne na mal som na I ton zong list out fek la lom thu sei rote khata tang har chu kan ni ta perin ka hria alom om hle me lom thu sei na te po khan ni engkong po lo ni ta se kalai din hun pal tlang thei na man ruwa ka pathian kha ani ni in langa tro kalai kan pathian ne lom thu sei na tang kan nang ma por swang ni sha alom om hle me ti chuan nei patun hai hian IIT a khan tling nin kan lo sha Zom itumem tuna ithona Banaras Hindu University aikian ashazo kini sha emti la ya khan minan shillela nia kha tun haya wani thlak takin IIT Gandhinagara kan tling ve hlawa keni line anga te chuan IIT tho thei bakhi om to lo ni chungo tin kepo katranga ni kumatang khan November September ti tang khan te to choi lekha te kazir thale ti hian a process te po thuya faculty recruitment trim ni step sari lai oma IIT Gandhinagara phejan zan tin hian ka tong trai thina chuta jonin thil tam tak poi ka soi ngai lawa changin ka thing thria chang chuan pa ngain chuta ka soi chu nin tlin tir chuan I nangma choi moina ni ton ni nangma ro puina ni ton ni
hi ka ti thina ni chu I chu pa ke pon ka tin chak chan chu nangma ming ti ro puinan hei le chen ni min roi to I IIT le zela min tin tir chuanin I thil ti thei je ke ma pangina langdon ani ti kha pathian ka kar dan kha ni bera amaro chu thei top ko chua ai jing dar ni dar thum thleng tenga input chei khating ha ka input cheya nia soyang khanin IIT te chu hei university system aya system thalut tukania chu wang chuanin zom hi ka tum khopya masa 3 months notice pe ka ngai ta hei India sarkar dan pa ngaya hei ka chok to ne ka tinga chuan thlathum om phot anga ya chumi zo chuanin min relief min chua anga chuan IIT Gandhinagar te chu pathianin rematia kan tam te ni chuanin kan join am pathian zara zom mi te po be sei la tro pathian chat na ringin ti chuanin nei pathian te na kan dila nangpun ikara pathian ke ikar ta amai ro chu pathian kan chung trai na khan tok mai lovin ke mani pon kan thorin ve kha ngai ni ti lai te po khai inu na chang khan chiang takida langnin ka sha tu na IIT itin theina anga te po khan kalai kha thir tu te tan po kan enge kan chung trai pathian ne na kan dil pya lama kan ti ve tur hi omani ti lai te po kha Christian na chung po khan alang chiang hle in ka sha chu kan lo pot chat lok che I nia chumi tong trai pa ka ti kha tunaka nge pathian zara IIT ka thlin na te po hian ka thian te ka thopui te hian ka thlin hin ring top mai ni ani jon pathian an hra chuang lo chan chu ka beina sa em notbu pali panga ve ka zia khat tak ka mi thla chuak par achan chu interview process ka om renga du min zot thaya ti me ngo chu wang chuan thriat chen te nga ya kan thiam no to nu te revise te nga ya kan specialize na te ka ai thuk zo ka hriat te kan lo thei ngil to te entrat le te nga ya khat ti tak sat ti nga ni chungo ase pathian in tam na te resel na te bin pe atin ril ru engte kan tian positive taka I sorbing the na te bin pe ati khan I pathian in mala soma pathian ang wang chuan kan tling ve ani mai chu ti lai chuan isen khan thei top cho chungan tong try to pila apply la step khat na min tla lang chu wang chanin kan chung trai bu kan ti ve to tin ba ka kun ol poi ni mang don lo ni kha khatianga enge textbook isia kha na sa zia yan soi to ko ni be na sa ti ka chen cheng me chu ka fanu le kan pui fanau te kan he nan am lowa ko tara kan oma ti khan asa wang reng sia office kala le kai ai pon zirna hun ka kalau nga le zwal ni chungo lom om hle me enge thlotlin ipu ni I thorim na te wang puin pathian dal som thlakin itia lom om tak se tani ti chuanin han let le taila tunai inge in na thona hian eng angin nge in thoa in kaldan layak te po kha han kal san don to tho ma lang hin tu na I thona din huna te po kan shia de shim kha cha kuma kalai kha Banaras Hindu University hi Central University pa nga yang ania I amaro chu Hindu ti atel wang khanin enge Hindu viau tura chen khat te chuan an ngai amaro chu tiang chu ani lo vai Madras Christian College te Saint Stephen College ti te Saint Xavier's College ti te anga hei aming mei khani hei independent thinking te khating kha arem chang vek sarkar university nia hei Indian chu secular state kan ni eva angin hei Hindu tan ti khan hing ka om ve ni mai Jamia Millia Islamia te Aligarh Muslim University te khatiang kha ani mai ta amar chu I BHU khu alian lu tu ka ni I athabo zenu ti lo chuan university hemi ranking te po hian university IIT te tel lovin university chawa chuan pahni na ni char thina ni I Asia ra ma pe chuan residential chuanin I alian pera tin hostel remote po somsari po ko velo mani chu antina kan department remote po professor te somru po khat kan mani nei tola university te tam taka in kan lian job te pani chu department remote po chu wang chuan teaching workload te tlevin I how tak ve te part kong tren khata chuan I amaro chu
hay research ti tura lak hi kan nia teaching pa kha research workload hi ti meng research kan ti lo ka chuan performance kha a om thei lo ni chu chuang chuan research lampang te i kan ngei to ve i nasa angreng amaro chu IIT ate kanin son dona i engting kanin siam rem ve le selang chu ha point ha don demo research ti pa teaching han pek pa te ka in kal kop ti na demo kalai ka ha du tan chon ha thei ke ni te chu i tiktok chi hi kan nia ha du lo tan chon hei nuam satawin ati thei tho ma se IIT anga te chon in i assistant in a keng shim shim mo i an vai ma ve ka ting zong kha ani ta ti chuanin enge zirnat lama khanin i beina sapoka enge mal somna dong tlagin i hun zong deuh tho zirna kunga khan thei to ilo chua chu wang chuanin enge tun huna hian zirlai te thir tu te a hian tam taka nom karinga zirlai hlo thling ni tur poimo ingai poimo laia kha zirlai hlo ting tak ni in tun din hun i thlenga chu wang chuan khalai khan zirlai tuna la zir me te tan hian a hlo thling ni tur hian enge ingai poimo laia khaminan soi sak lela nia keima hian ngei dan hi kan hei ve a mihring te chu ko so tur cheng ho tur siam kan ni ta chu tenga duan chu kan nia ani chuan mihring chu midang te ta la mitang kai ni tur abuat sei kan ni enge a siam kan ni tin ani chu chumi enga chuan zirna hian atum chu tiang mi pui tling midang te ta na mitang kai ni tura bot sei zirna ina tum ania chumi kan soi mek lai chuan midang te ta na mitang kai ni tur chuan i thiam na le fin na ringot kha alo tok lo ni chu chu wang chuan in zirna hian atum chu hay mitum ru ni tur te mito thei ni tur te mirin om ni tur te hay hun vong dik tur te ti ram pe na nei tur te tur chel tur ten khati kan zirna hian min zir tir ani chu syllabus rungot ni lo chu tiang chu kan zir tel lo chuan i engting kan tiang mi man tla kha kan ni thei ton chong lo chu ei opon tiam mai na ri nom na kan nei lo chuan hun ka von dik lo chuan ka tai mak lo chuan mo a lo tling chuang lo ni chu wa chuan zir nei atum hi chu tiang chu nei tir min tu mani ti hi pom phot tai ra gazetted officer ni lo zir tir tu sarkar na tholam pon ni lo eng pot thokila ni pui tling man kut ke ding thei midang te tan mi tang kai ni tura bot sei hi zir nei na tu mania ma chu tu tiang nei tur chuan tai mak thorim ti ram pe do thei rin om thiam po thiam hi ni kan boi pi ber chu rin om tai mak do thei ti vel kha chu kan asai thik do hen kan ngai tla ni chu wang chuan chung vel chu i chiang tai la apoi mo ber chuan chu tiang hriat chu tiang nei tur chuan pathian hriat na dik nei hi i apoi mo nin ka ria nge amazon pui iso krista tok tak te tan chuan chu tiang chu nei hi alo ol em ani chu san sun jena na kha rin om na te imang na te tel lo chuan i zirna khan hlo thin tak kha thei chuang me lo wa enjinan enge a form ke ma kha tam viau itina ani tero syllabus pia lama khan IAS po lo ni se ka student kha sa ai ru mi chuan mitang kai niam ni lo chu education in atuma ni thei lo chu mihring pian ken kan ni tur tan po ni lo hrim ani chu zirtir tu te an hlim chong lo mo nizor ma phe chuan VDP te YM te check thei lo ang khan ni mei ton tin ani chu an ni na bain lo check ngam don si lo te ro khalai ta ka te khan ni ringo tang ti kha lom tak se tani so wang chuan zir lai hlo thing ni tur chuan pathian thi chung rin om na tai mak na te hun vok dik ko nga te Dr. Krista Sui ang khan khang te kan ngai poi mo thar le zwala kha thadon hle ani ti chuan ni itung kam te iom dan thil tam taka kan lo muin pathian ni chi zia hi asia tatin iming atang po hianin Krista han ti lo an tel na khanin enge
ti Christian ngoi che pon ti la kan soi swal om love chuwang chuanin tunlai chalai ti a hianin enge anxiety depression te po hetama nangma puin kha ama khanin kanei dewani ti lai te po kha I han soya helai tunlai enge kan chalai ti an kan boi pui em pakhat hi ni chuwang chuan hian anga hi enge engwanga lo enge mishing hian eng achan sang awang te pon kan nei ni heng ang te po hi eng angin nge nangma pon I fight chawdana te po kan sina khan chena kha chu I han tar langa kalai ka eng anga har sat na nei te zurlai ani mo zurlai lawa te po thir tu te apon an ve ka ringa khang anga te po kha eng angin nge ne thei tur hian eng angin nge nangma experience atang te po khan soi tur tam taki nei ka ringa tin kalaya khan enge ingai puimo ti akhamin han soi sak lela ne chu I apoi bo khop mai I enge mizo te po kan lo tamta thil te kan lo share sata ma te mizo nun enge kan culture te alo danglam hlek kan society te tin resel na te a in chen lowa chuwang chuanin enge I rilru natna le engamo broken na te a chan rang wangin mishringa I om theya I chumi enga chuanin apoi mo nia ka hria chu keni te po kha I sang ni so mania I depression kan nei ka ti kha ru ha mang ang lut tu zani na hen muila tu wa tho to lo la ti kophiala ru ha mang ang mo chu IIT Bombay hospital psychiatrist te va mu hial te kha kan ne sta chonin I enge mi kan han be kola du khop lo nei kan nei ta tani I min sha thiam mi lo antinan chung ta chen khat ngei te pon atong ve lo san tong ve lo chuan an sha thiam lo ta ta tin a then te chuan min han hu ka pathi re ma tiang te chu ita chuan har sadan ni le ne te kha an lo ti me mia ma se kha tiang kha an mi lo atin ser ngam soi thi ngam mi lo tur en ko fran roi tu nga te po khanin I kan lo om treu ni kha aten karil ru hi an nuam lo ang reng lu tu tu ne thil tam tak min ngei tua chuati ra hai ai Bombay ko om chung te khan ka ser tam per chu Jesut father ten ni te ni ani jo engkim kan ril min te lo rim kan ni na ang khan an pom tuk I ra thiam I tin khoya ma hian an soi chok don lo ti a chiang lu tu ka ti sian han ngai ngam ta ka share tin nge tin lo na te fel lo na te enga mo kan lo nga lu tu mi hring chan chu hian I chu hi wang chuan hin ke na poi bo nia ka hria chu ka soi ve fo thina chu a big thing teenage kan ni lai ten ke chu zirna nia ten kara te pe chuan broken relationship te ponin nge izong nei chung cha te nge nol ni ne te nge an na viong ten khat tam tak tan chuan heng ti theng zung te ne mi nu na hian chu wang chuanin nu le pa te ne mo a fing chin pe chuan tu emo hi mentor a hian nei se engkim a ser ngam tur hre thiam nei se a hril ngam soi chua kha tan chuan cha soi chua na nei ka chu nei se upa emo an thalai hroi tu emo an zirtir tu emo tin I an nu te ka zin emo an pa te ka zin emo mi hre thiam do eng tin pon soi se animo lo ni tak chu lo accept top thei kha tiang chi I kha nei ta sera har sadan nei pon chu tiang chon vat enghe fatlan thin nei ta sera chu chuan pu hi karing thin I enghe rin lo do do win kan mel thriat te kan thian te kan classmate ti meng ang te po I enghe har accident tok thut te po hi tiang wang ten an owa I apoi hi ka ti thin lu tuka ani chon tu te mo lo identify me se ani a hian katlu thinang ti ang ji atin enga monu le paten an engting kan tiang an ring hlel do ni chon tu te mo han zon sakse ise thiam chun tin chu tiang zelin thalai te le I ko fran kan rong bol na po chu tiang zong te chuanin rong bol na po her rem shat thetila ise thiam I enge kanin khom reng thawang fellowship po kan nei rengang kan ti dual thawang ma se interpersonal lampang hi claimin ti kwal tanila athang em oti na te ka ngai to na sa program kan phang thopa me mali nge har satna de ka kan shat pu me lo kala khang te po kha balance ram famila au ho po poi mo tu
mà sẽ ami mal ate po kha cái lại har sat na lo nei akha lo enge engineer kan an soyang wanga event hiam engineer hanga kan thalai te por sat na nen lo mem ti te poi aruka swai tu chin tan pi jam bank sit te poi ton lai poi moi ani tro kalai gam pangjong te po ka isoi kha dik ko me kalai kha thil tu tia po har sat na nei kan lo omani poin ma ni kan von reng hian min chin fel sak lo pathian ba ka pathian ne kan tulu tang chti wal chuan kan mishing pui tia po kan soi chua kan share chua kha khang khan min chok do na ni ti lai te po kha kong khatar chuan ma son na na kan mang nge yang ti lai te po kha shethar le don taila change ti chuanin khalam pang khan kal san le don taila Israel na kong lama khan han lut so le lokila financial problem ni lem lo Israel la ya khan enga research te ken beya teamwork ang te po khan in Israel na kong ate po khan in be na sa ni in kan sia khala ya khan in har sat na Israel hun sunga khan enga tun lai July te po he kan har sat na toin ang lo ta ni so July tam tak te pun enga problem te po down sang te pon lo nei ve chin ni khanga khan nang ma po khan in tu nang din hun lo ding taka idin theina phe na hian Israel ya kan har sat na chang son as mi science subject ka lo lai ka ti fu lo ni ti rom chang te po kai lo nei ve me thia in nei lem lo ni pon enga mo har sat na khanang ma bi ka te po khan thil om ve the ni ka lai khanin har sat na ti lo nei ve tre ngem Israel na ko nga khan financial problem lam ni lawin chuta chuan eng angin nge khang har sat na te kha I han fight chwa da na te po khan shat kha chak om ka lai khamin an soi sak le la ya har sat na ka to pahat ka chu I ka soi to apa khi chu ka har sat na per nia ka hriat le ka inzir tam na per chu ke ma po personal reflection ka in chut let ka in en let jin na per hi chu ka man mo de ulak thin ni chu I tin I enge kan lo che fel lang renga time te kan wong tika I thian te chu enge vai u nau te chu chu teng chun lo ni lem lo ta Bengali u nau te pe chu ke ni chu Bengali kan ne kan tlai thin ten ti me ta tiang ve a chon do thei lo ka do thei lo thin ani chu ka vain atap mei thei lo thina he hian rei tak chu min ti buai ya ka research vel te po hi atin fu le nga mo chen chu enge han enge nuam lo ti chang sap tong pin han frustrate chang te kha I ka nei thi na ho I amaro chu ti kan azoi zoin kan enge areita I research ti chung te hi chu ti kan kan reflect ka azoi zoin ai enge trial move ve thei zel mai kalai ka chu huna kan har sat nan omma sela huna lo reya khang ang huna ka chu kan hun ton mil khan akal ve the zele iti na kalai ka in adapt the me ti na nge ne kalai ka har sat na dang em ba ka chu nei lem lo ti na nia a teamwork le ti vel he ting vel jon I kan nei em lo pathian za positive takaril ru nei hi I alo poi mo ho mitang enge engte kan tiang healthy competition nei te mi appreciate thiam te I enge min hol tin nan chan ton enge va enge valom pui thiam te tin khatiang ril ru thin luk tak ta valom pui the te kan nei ka ta ni chu chung chuan in I ke ma hrem hrima chuan amin pui khop mai ma se chumi enga chuan in ka har sat na pakhat ne ka hria chu I chu IIT te po kan luta ka puai na kha ama khanin lo fail thin fail chang te lo nei thin tai la se thiaven I enge min ne chang te om thin ta se I kanun ka tiang em khan na poi lo gem o ti te ka ngei to ni chu pakhat na kan lo ni pur thina kang te a lo hri sel lo lu tu ka mo pakhat na lo ni cha chuan enge mo fail lo om hlik khan thiam to lo ti na nia I failure lo thlen khan I se thiaven ka tiang in adjust the kan lo har satal tu ka ni chu wang chuan in enge kan lo fail thin pon kan lo tlak thin pon I worry chu tur chu ni tho ngai poi mo in endlet tur chu ni tho amaro chu chakna min pe tu ani the ni ti ka soi tum nai chu en tir nan I keni ka integrated PhD kan nia I coursework kan ti ta coursework kan master housing kan
thâu ta master thâu chu ta kan to para chu lam thiam ni ta ni chu hei ke pakhat da he te interview the yang chi kha ani te chu competition vai tam takalo sok chak lo chang te lo nia chak chang te chak lo po lo thiam chak po thiam champion ni po lo thiam ni chu guru nei nia discipline hoi om tang kha tiang te chu thuk ngai na om lo chu sa thiam chu wang chuan chak lo na te po hi tin enge hlot lin na kan chan te po in nun bin zir tir tu hi ti se chu enge kan ni tin nu na lo lang chuak se chu kan soi tu mom je chu zir na po chu ting zel tho chu ni lo sam chang o ma lo enge hlot lin chang po manga kami in adjust siam me pa ka kan lo sam na kha be don na tan mang lawa kami kha chan min lak tir tu tan chu mi kan soi chan chu i entir nan chu ke ni te po kan zulu ta IIT zirna system te chu lo tang lam khop me university a kan von nu kan jiak chu ka ti meng ti khan kan exam me ta alo ni to lo na sa mai sia to par kan ni thu te kan in sil ve ti ra jan no to kan in sil ngam to lo frem achan chu anuam lo min soi sana sal tu kha i hre the chu wang chuan i Mizoram school system lo ta nangin phairam a kan lakal ve thei ni kan fa te po kan tu te po mo i chu tiang huna chuan tuna ka soi te po chu ala changkai do na ni chu hre the he ta longklaya lungleya khoi mo khwa pakhat na lo ni char ta amar chu enge Delhi a khoi mo college a kal ta zirna kha lo tang lo tin thiam pon lo tam tu ka tin an teaching level po lo sang ta chu ti khuna te chuan in enge i low fail low som ni na top 20 lang thei lo te po kha lo ni zo tai la chung te tan chan rom song ka ti sana chu an lo zir lo to ni chu ho adi ka soi fiam chu ka khelo chu poi mo ka tel me an dinan a sang ber lo ni ve renga helai huna om na hun hanin sona teaching level dang de han neng lawa yam han ni thu ta kha in just sia ma khari ro khan an accept kha har na chin kha om ve the ni tlatina ti chuanin enge zirna lo thling ti taka enge tun lai zir lai te clear tu te tan te le nu le pa tan te pu pui tu ni thei tur question kha enge thil shat sak tam taka kha kan le khalam panga khan shu ri tai la thain ka sha elementary level anga te po ikal na kan lo she ta chung te muna khan ni zir ning ka cha khalai khan enge elementary level nge poi mo iti lo tin lo ko ngain chena elementary level nge a higher level china che ayan nge poi mo ti la ya kha ingai da na kha kan che chak dewa chumi kan sha don sana chu mishing kan din hun ain ang lo ta thir tu te po din hun chi sang sang kan om a chen chu he ta nge i family background niam tak tak atang ti meng chung moi lo ni lo ta sela so kar school atang te school cha te po lut lem lo te kan om ta i khang ang te khan be don na tam tak mishing ru ru han om ve the ni kan school lu na chang hian he ta niam atang point school cha kan va rak phak lawa mo mi te ang phalawa in ngai na te po thil om the ni ta kalai ka i experience to atang te point emi elementary level hinge a higher level chuti wal chuan enge ke mani mi mala kha chukan poi mo berang ti kha chu arin theya kalai te po khan tu na la zero me te tan hian chutia ang din hun lo la pal tlang tur te tan chuan enge e thlo thlin na ti chiang tu ini na chin po hi omin ka sia khalai khan ingai dana kha khalai zero na bi ka khan elementary level nge nia higher level hi inang ma hian enge ilo da poi mo kha zir na tha dong tur khan ti na lai bi ka ni chu entenan nyam taka entenan school thalem lawa ka lo zira ni point khalai khan hlo cham na tur ani chuang lo iti kha i nge da de nge khalai bi ka khan han soi zaw du chang do kai nei kan ring dewa a lo me zona poi mo tangan tin i zo dan hmang kan han khalu do tum chui nei nin ka ria nia i emi zirna hrim hrim chuan formal education internet te chu i apoi mo top kho ka zirtir tu tho ina nang po i shel tu ka i amaro chu apoi mo nia ka hriat te pakhata hi chu secondary level elementary zo chia secondary level la kan tui na chiang taka identify hi khunge kan tui e khoi nge kal la kan ti ta hian chakma ta hrui tam taki alak le thei ni chu he ta kan elementary
kan foundation kan background alo thawak lo ni pon ta chon kan tuina te chiang em ila mian tui miau chuan eng anga har satna kham suar eng anga enge diak eng anga tampo ni sen nun kong khan zirna kong khan mi an tui miau chuan nuam takin kalme ni ani lem lo chu tui vak lo nu le patena a than ti wanga zir ve ni kha chuan I a hau takani chu e chu wang chuan in I poimo tia chuan elementary te chu kan soi bang theilo wa I amaro chu hei ke ni te po I Baptist boarding school chong te hei BCM mission school I khula area te chuan apak om thei to lo ti tur khopia school tha te kan kal nangin I school dang Catholic te chu kan tluk big chong lo ta I amaro chu ti chung chuan hei tu nang ti mu te I kan thleng theya I amaro chu ti lai chuan BBS te po I school tha ni ding achan chu a holistic lutuk exam ringot an minjir ti lo missionary te khan Baptist missionary and colon VCM missionary te and col nita in kel in fia music lazir engkim tui lau thengin kan ti ve na sa ni chu exam ringot ka anime lo ni chu wang chuan in I elementary kha apa ngai ve frim ka kal na kha chu I chu ti rual chuan elementary e tha kal theilo tan pon I ka soyang khan heta chu ke ni pon kan tluk lo frim I English grammar le ti ve te pe jon share kono kan lu kan secretariat le CMS chok Chalfing Memorial School chok ti vel te kan tluk lo sal tu achiang lu tu amaro chu kan tuina kan identify kan thei top kan chuwa a har salo hei kan lo tuina zon han chat fu thiam kha han than thiam an chat thiam kha poimo le ni wa do tin na tan chan tero kan tui zong na na chu mi sing yan ti ro ti hi kan lo ngai hem wa nom tak kan ti zel theya hello mom le me di chon he kan ram zir na e kan sia anga tuna chan sarkar hian in learning outcomes se po hi lo ngai poimo ta chuta chuan in e curricular activities se po school atuna chuan kan lo practice ho ve zel ta hela hian a tha ETM heng ang thil te ni china te po kan an soya primary te po nang ni pe chan in lo practice na chin kha om to in ka sha tui hleu thlengin khati vel te po kha han soya kalaya khan tu na kan kalpui da ni thato ki ti nge tun ai hian no pangte azir no ngor hemi enge textbook ngor ni lo deu te po hi a tha ETM ti lai te po kha ingai da na kan chat le kan cha kum be nya hela hi Krisa thlir dan chu a radical akal khatol tu ka hi bin thian te point an ti fiam thina I tuna I soyang kha I til thar po ani lawa hei NCF National Curriculum Framework 2005 te po I bi tai la zirtir tu tan lo po entina pastor hei enge I mission field and call te po zirtir tu and call ani to perta a chiang ve kani chu mo khatiang ve ka ti tura fui na ni chu engbot po om se I nachina kan soi fo mi man tlak mi puitling ni tura bot sai ti kha min puitling ni tura inteni tar kar thum chung lagin a theilo hrim mi mak zam ta se mi man tlak aniam I ala chiang lo extra them chu wang chuanin enge a holistic lai kha kan thlir ngai ni chu isen khan extra etawa enge activity an nei te ngaya classroom po na te chunga te an ina te hrethiam ti khan I chu wang chon heting ang hei private school tren kata te po atulo antia mase alo tool berzo kani chu board exam a pakhat na ti panina top 10 lan tiringo thi I anilo ni chu amaro chu tinga lang thei te chu mitum ru le tai ma chu anin namek mai amaro chu tunang system ringot von sa zia chu ang chi type ka chu adik lo ni chu mo na chinai sai learning outcomes chu cha te tin hei tun haya MBSc ina I anti thar higher order thinking skills chung chang te po hetia enge ngei tu ve ngai heti kan zir pi lama va apply tu rate mo I va enge serious to wa critical to wa I pathian ina ngei tu na thinking faculty vin siam saka chumi manga thil va tin zone theina te
paman trăng cái hay là vok in siam don ta hay lại hay vok in siam rồi mình ta sẽ anh tin nghe cái ngày tuang cái thêm khang thế kha zir này nó tụi mình chú abu nunga exercise cho em vốn em ringot kha anh lâu ta ni chú vàng cho nên anh nghe a holistic life hi ngày bây mò đều atul ding ka share ma se chumi enga chuan evaluation lama hi apoi mo ta ni chu tak chu MBC te pon ange malak an tum kha ani ta evaluation ngai le te ka ting von sa zia chu tur ang lira zo nan zo chuan khating khan na pang le zirtir tu pon zirtir mei to na e kha the chu wang chuan sikula ni mo board level ni mo anh tin nghe kan evaluate thì apoi mo tel tal lutu kan chu mo soi tur tam viau he ti ti ra za din te na nei ton lai zan khami enga isoi na e nga chang pon hadeng lo tai lan bel tai langin no pangte apo yan te na an zir lai bung or ba ka midang de ne na chen pui thiam ti midang ti tho ko thiam na te po ka chu ka ang ti po ka activity sam ta ka chang khan kan an man ya han kan maintain the ta asan chu ton lai chon school an kala an ho phone te mo an khoi lia midang te ne na han inge tho ho thiam na ang chi te thil tam ta ka tun lai no bang tam ta khian kan ta cham deu ni na chia da kalai te po ka tra chumi e nga chon nya kanin an lo na ho thiam te unity and diversity lai te kha kan food culture in ang lo te kan vun rong in ang lo te nar bong lo kan te chung te chu zirla hian kan zir tur ni chu culture mix culture chu kan omen te khang zong kan tong po dang la ni te khang te kha kan om thiam tur ni chu ho apoi mo khop mai alom om the me sei fia chiang in ka sha kalai te po khan zirna tun lai kan kal puin a te po zir tir tu te po in no pangte a textbook pia lama pon lam ang chi activities te po kan ngai poi mo kha a chale don ani te chuanin ei zirna lampang kan shu ta sa chu han sei le taila no pang lampang a khan chan chu enga nang ma ni chang te po tam tak zir lai kha kan han be sei te po khan ne po ka learning without burden ti he enga nang ma po ni lo ngai pui mo ve ni hian ka sia a kalai kan tin an hei phur rita la lava zirna nuam tak kan nei theina tur han enge poi mo i ngai poi mo le emi learning without burden kan nei theina tur ta na poi mo i ti lai te po kha han sei du khai nei do kan jing mo ka kalai kan han sil le la nya hi apoi mo khop mai nuam hi anti turania elementary level cho poni lo college level university level thing hian nuam ti takin lim takin thofek takin anzir turani chu ril rupo achak nge ni chu thuak po alo enge alo hriam nge phuri de la ka jan thiam po khara ya alo in no khatu to mai thina chu wang chuanin aming chu ko soilo wa nu pakhat zirtir tu example tan hen mang thina kho pakhata zirtir tu chu dihan zona hi blackboard hai na zot mai aziak mai thina anti hei thiam zo ne te o anti chon kha chang ru te hei thiam zo ne thiam lo nom chon ati lo mai ani chon hei chu chang lo mai ru te khaning han tam exam te kha local pui ni chu an du vak lo tiang amma ro chu a om lawa zirna kha atla niam tat kha mi ko khan i hra tia no te kan no man lo ti tuna kan model ang ngor hi atha berem ti te poi ngai to hai chu mi e nga chon chu tinga fati tu ti chu kan ka ti nan ni lawa ani ka chu a extreme tak ania ke ni po hian balance to win nuam an ti theinan now pang level an playground ni nang lo ni chu mo Saint Paul sa kal le i mall bua kal te chu ai ang thei lo hrim playground khatan khe lo hrim chuanin khatiang ang va inge anzirna turwa buat sai thiam te kha in khai rual deu tak an ti tlang thei deu tur apoi mo ani chu ni an no pangin phuri ta lak zong ka kanan mani ar ru po hong thalo dam tak ka thil nei ve thei ni ka sha kalai te po ka zir na nuam tak an nei thei na tura ti hi chu zir tu te mo phur na deu te po hi ni turon nya ni te re me chu tak chu nia hei ke ni chu train chu po kan ni lo he tia chiara ing lo ni ke ni ai chu tur a train chu te i an tam lu tu ka ni chu ho i enge be se de ganan pe sang thina tin fel tam takanom po ka ke po hen ka ti chin chu
I don't believe in exams. Exam si kapom loi kat tip me zer. Anh nghe cắt đùa hi chu. Hay IIT ate kan lu ton ta kat chak chan chu. Exam an lak dan te an ni chu. Na pong in vai van zot le ta khatiang mok ten an evaluate tin. Exam pon ni lain isha thia ka student lo ni ta la. Chuanin I zona min zo tanga. Anin ta chuanin chapo do tan te pe jan a hril hai thlak lu tukang. Ka thiam lo ta kha min zo to ni chu na pangin. Isha thia ka zirtir kai noi si. Riat vaccine lo. Masa chu tiang hong ta jan an evaluate ni chu. Isha thia ka soi tu om sia chu evaluation kan ti dana po stick over na pang te om til tukanga pati tir te kha atul ber lo mai thia ko hun thren ka ta chuan isha thia chumi nga chuanin nge nuam taka an ma ni level na pang background te khachianga khatia pati the kha chu du tu sa ma ne hei tun lai hen nge ke kanan soi char char ta ke di pokanin po em ta amar chu tiếng opposite lâu chu mishing hian ngei dan lo nei ve thei ta I atha lo kan tin po ni chong le an ni chon noran ngai lo kan nor lo te chon ting en yang an no tu ra ti te po anom ve to ni ka ka enge nge ngei dan than ani ta ideology ran an ni te po poi mo tho chung te po chu ngei to balance da ula kal pui te po atha ka po lo mon phe me ti chuan ni sina kan ni han chuya enge I don't believe in exam ti chungchang iran soi chan ril ro om pakhat tan eng lo te la tun lai hani result chanei te mo pakhat na han ni te topper han ni te HSSLC ate po kan tuma enga tam takin result chanei tumin thek to pan swani chuta chuan an be se ang result lo nei lem lo te po kha mi tam takan lo chin ani chuta chuan chen khat tam tak te pe chuan enge down nan te ril ro eng munan te an lo hmang chin ta khalaya khan enge result chanei hi ami na ni lo mo enge clothing na man ra tan khan kha avani berem mo khalai ke enge da ni hu da na kha an result du be se ang nei lo wang an ma ni nun an ril ru thleng po effect te po thil omani ta khang la ya khan enge clear tu te zir lai te tan I cha du la ya kha result chane kha enge kan tum tur ani chu ti rwal chuan khala ya khan result chalo lem lo kan lo nei ani point khalai kan engangin nge ru kan han put dan tur lai te po kha advice an pek te po kai du karing deu khalam ma khaminan shil lela nya pui ko khop mai a big thing tu nang huna hei Mizoram ate po I enge insiam that thumin ma an la mek ta I entina MBSC te po chu hot stay I an lo boy pui ta class 10 level question te po I anti an set dang kha dang ta distinction te po an claim parani amara chu covid ania tian claim an relax le do ta I chumi enga chuanin nia I zo na chuan I enge exam hi te na chi khatani ti ve top tai la ho adang evaluate na tur kha tam na tukani chu top 10 hi kan ni vek ton lo frem za te pon lang thei mai te tu nan ti dan ha chon amar chu khabi ni lo te po mi pui tlingan ni thei lu tukani chu chu wang chuanin I exam na ti that hi atha lu tuk amar chu chumi ngor boy pui am vo u ba vatla na khate ti kha I atha per katilo ni chu ke ma chuan and then ai fanu te po ka nei ve ta karul roi chuan pakhat na ni ro distinction ni ro ti katum don lo frem ai hlim takin kal se ai enge formal education an avatan huna po hlim takin nuam ti takin kal se ti khan atui jong tak zir se kha ke ma chuan ai kamat thlir ta ni mai chu zirti tu te po hian chu tiang jong chon ngei to tai la ai na china kan soi fe a holistic na lai kha po so ma zon ho vok avulani pon vok vulam lo tling ma ni ke ding thei ani kha zirna chon tumber ani ta ti top 10 langa khate tirngot kan kin pa na tho ngor po chu chu lo na nei am ten te sarkar na ni lo jon na nei lo kan te mi zo te chon I amak lu tu kan ma se kan economy a chet wang te ne system ni na aken ani ta amar chu kan soi tum ta chu enge fu lo kha tam lu tu kan ni chu chum hi a chon
nghe tị chặt bố cắn vạ nghe cắn vắt trôi môi té mẹ mình mà rồi chú mi ăn tị chặt nó chân kha cái chọn cái ngày sáng nó xin chú tay mà thọc ri mà tị lại té khăn đi sẽ arin ông em tị tị khát riết tao ta như thế phun phun tị kem tị phun tị nghe yang chú tiếng top ten là lằng thấy chú mà rồi chú khát tiếng ngã này tắc kem anh Baptist tắc kem đi kha apoi họ ta nhỉ chú ho so ang chan result and then là thal tak kan lo nei lo ni pun ka lo sam na ni lo beidon nan man lo tur ti la ya kha apoi mo ni tro chú chuan chú tia soi chú chuan ít thual ra khóc này anh à vâng ngày lâu tur tiền nó pakhat ani tiền nó pakhat me ani lo chú tak chú lo zir nai na tum chú kan soi à ka shil fia le dan pakhat chú ka shil fia dan poi ni lo wa hey kel ro khu ma I Sercon Christian High School kan principal rei tak dita pen upa kel ro khu kha tung ka chu I Sercon Boys Hostel khan lo kala a pension to chan Salman moi khan bin introduce kan warden Salman moi chu commentor pakhat ania chan pukel ro khu ma soi karil ro la cham ba chu zir zel thei tur in pot sem ati ta chat ni chu kan zira piang ni chu kan thei ngin le veka ate bong chang ani chu ai athu soi tan ka ting mo o atong mo chuanin kan thei ngin le veka kan mo chon kan zir thale ate midang kan zir tir du chon kan zir thale kan in bot sei ti da zir tir tu te po ati ni chuan I asoi tum ta ka chu zir nai na tum chu zir zel thei tur bot sei zir zel ti kan BSc master PhD na tho no po zir zel PhD tilo ni pon vok avul ni pon broiler avul ni pon azir zel ikha thia zir zel thei tur tumru na te do thei na te ti ram pe na te rin om na te khatiang nei ka zir nei na tum ti asoi tum dan din ka se ke ma chu lai chu I apoi mo khop mai aban poi mo em entenan hemi enge academic line na kan lo tling fek lo ani point kan kong zo apianga khan zir na fek khani ti la ya kha kan zir chwa anga yani zir lai te chungchang kan soi ta sa klama khan tlem han ve de ingai danan sha chak te la ya kha kan ne ya zir lai te tan hian ko shan le khotlang in mane hi tha I ti nge ti lo ingai dana khan shat kha cha ko min ka sha khala ya kha ingai dana khamin han shil le la apoi mo khop mai zo na tang lon tak tin in hian la top thei lo chana po in hian la top thei lo om turang chi hi ani hrim hrima ne ke ma mal ngei dana hi chuan I personal assessment te ka ti ve me tu nge ka ni ti hi in chiang photai la I ke te chu BSc final year ka exam te han jingdong try ka kalve ka in khom po ni lai in rin ni jang ka kalve exam lai pon ka ti tho ka in khom chuan tar kar khat ka in khom chuan tar kar thum tar kar li tar kar nga zir nge tu khani top mai in khom chuan e huna kha in pek bel mai pek bel mai I chu ka ti thei ni I amaro chu ke ni chu ti meng I kan lo in discipline deuh ta chuan kan ti thei ta amara chu mishing te inge kan om dan te kan nun phung te a in chen lo ta chuan in hra chiang ta la ki ma ni hi a chuan chu in khom tlut zai khom tlut ko shona in phang tlut zai pola po telvek wai le wai me po telvek khatiang in engtinge kan tiang in adjust thei chuang si lo ni kha chuan I afu chuang lo chu exam na aniam tul chuan I ko shona po nung rau do bin ngai ma se atlan niam tulang I balance ngai ni chu wang chuan in engchen nge ka in manang ti te hi enge I mi pui tling chin chuan in en le thin se tin chu ta chuan roi tu te pon engchin nge an be siang ani hi university arab to college arab to I an exam te nai to engchen nge committee na te pon ngi to thin tai la committee committee te pon OB te pon engchen nge ani la hen ka be siang engchen nge alo tel ve thiang ti te enge serious do lakin I ngai to
mà son tung bút là Paul tị chắc tung bút có vàng hắn cho nên cái lâu ngày viêu thấy thôi này chứ lại thì phút lý lúc tục nên tin anh trên cái tết chọn ngày đàn sáng này ta có sáng nay man tâm bộ lệ anh tị chắc trên phát hiện mà son tị ngày đàn tết bộ alo ông ta dik chu dik reng amar tị lại chọn mi azir lâu miêu chọn phát hiện mà son plaka ông lâu miêu chọn ama hakan tị hiam tu thôi này chú vàng cho đến cái mà chuan tôi nghe cái này thì in rất chiang tay là cái mà ina cái tỷ đàn lệ cái bom đàn cái apply đàn hi chú cái man đàn hi chú mình thấy nên ti về thầy lâu mấy thầy ít rất thiệt là mình tắm tắc in chú vàng cho đến in rất chiang tay là anh chân nghe cái discipline thiang tí thế chú vàng cho chúng mình chuan in mang tay chúng mình ngã chuan bây mỗi đâu chú cái sợi can Paul rồi tu lệ phong vốn tu tây anh bây mỗi chân nghe anh bây giờ đón tít khát chiang ta sẽ là anh bây mỗi em anh tiếng nói là mà nên chuyện chiang là cái cục bây thiam lem lâu cái đi chuan nghe cái này cái số mà đi chati đàn anh cái đi ta sẽ bây giờ chú cái thấy đi chuan anh cái cục tiệt tế bộ cái chai đi na alo mồm thế mày thì chuan này tuần lai chẳng theo thì ai hiền nung rộn duy chắc tấm tập tế bộ khăn ôm mày thế à khi tu tiệt chẳng phân chút tiệt ang riu lâu này tế bộ khăn ôm mày thế à ikong zoang lo zo be du te tan yan enge poimo itia enge han cha du han share du in ila ya kha poimo iti de wate po khaminan soi saklela mizo Christian context atagin chang tai la kina poimo ka ti bari chu pathian zom pui ni hi Iso Krista to tu ni hi to tu ni hi apeng ni hi apoimo ber ni in ka ria chu tiang ang mi ni kan ni tak zat chuan nge kan du na te tin chu mi nga chuan in nge pathian hi tin nge kan tiang pathian na relationship hi chi sang sang om thei ni chu antina be sei nei wang te chi sang sang om thei ni chu nu le pa te po relationship chi sang sang ten chuan râu te poisa te du wang ten ti han om thei ta ma se relationship dik ta ka chu in pangai na wang ka i anita nu le pa te po kini po kan lo pa tu la i kan mangai tu len chu nu le pa te kan thra thiam tu la i chumi enga chuanin Iso Krista hi pangai la ani nin pangaya pathian mangai na cross kaltlanga lo lang hi hrechiang tai la i pathian kan mangaya chuan pathian kan mangai chuan ama choi moi te po kan du ni chu i hrethia ke ma ni lawa pathian choi moi i enge atil ti theizia a ompuina a kai hroina dong tu mi ina anlo mu theini tura so tu kani tiang zo in ngei to theina zo khatia vati khan ke ma chuan a om zia ni chu i kan soi tam to tumru ti te khating te kha chu ani sa tura ka ngaya ase apoi mo per ne ka chu nu pui te kan mangaya anga bial nu bial pa te kan mangai anga pathian fa mangai be sei nei me lo fa mangai ve top i hrethia kan mangai chuan adu zong ti pon ro mani chu pathian mangai na tang chuan ama thu sung ma kha kan ando mani chu nang nin mangai chuan ka thu pek te in zo manga tia chu hiam je chu nu le pa po kan mangai tu la kan pui tling tu la an tu soi hi kan zoma nuam tu ni chu kan nu pui te po environment thu kan zom kan mangai wang ne hrethia chu wang chuan pathian hi enge tong pong zui ringot ni lo hian ama kan zom pui tak chuan va mangai la mangai chuan thil hi olo ol sam lu tu mo thil tiro ti su ti lam hi lo ni to me lo nu pui te na an soi chuan ti meng du tak te na nu le pa te u nau ten ti chuan ui poi kan lo nei lo mo thil pek poi alo ol sam chan chu pathian kan mangai wang ne mangai lo chu pek har vel tu mo khatiang chu tiang relationship ne ya pathian choi moi tum pathian ro puina tarlan na kan ni ve theng pati tum thin lung nei khan ke ma chuan in I athok thakop mai chu ka soeng kan tuna I IIT ka thin ve pal te po hi enge thin chu ka chak lu tu ma se tling tur anga ka in da hianin ka in ringam lo ni chu zep lo chuan IIT faculty thin te chu amara chu zantin ka tong ta kat tu soi chu nangma choi moi na niang mi in I ro puizia te itil ti theizia I om puina
ke malo lang mi nan huang hei le chan ni min roi to ti ram min ti le ram te karana san chu mo sa le ni wa alo mom hle mai ti khan nge kan kong zo na tura hian pathian nen chuan rin na te tai mak na te oma chumi tang chuan hlotlin na kha omani ti la ya kha kan zanina te poina chiang hle ani ti chuan in nge toplam po kan hnai don to taila christian ti tan hian science hi engtiang ngai tur nge ti la ya kha science lam pang khai ni boka han soidon taila ti chuan science te philosophy thiam na fin na zirte christian te tan hian apui ni sia em ti la ya kha han siat kha chak o makalai kamin han shin lela apui mo khop mai amaro chu hei hi chu enge tlema I zo na po angai thatu te po I tlema ti meng I apui tling chin te an ni do na I mi thiam na fin na zir na hrim hrim mi chu ama separa chuanin ti meng enge tlanglon to kan soi thiam te Greek ho ni pota chumi zo Rom ho chumi zo I Muslim unaw te ne chumi zo Christian te hey tu at po university kan oma convocation te kan tia puithiam do angdami kan cheya kan kaldan po puithiam kaldan kan kala chan chu thiam na fin na lo titu ka ko thana ni te ni church orthodox le catholic unaw te khan an lo ti ni chu research funding te po ko fran ina fan ani chu ma ta chuan tin church father hun lai te hrim hrim chuan hemi zirna an ti hi timeng hemi enga thiam na ba zirna an ta chung lung em ani a chan chu an ni hey ngai dan pakhatawa book of nature an te book of scripture pathiani in puan chodan chini oman te pakhat chu bible kal tlangin in puang so kan te chu chuan tharau lampang apuam ani an te apak chu book of nature an tita hetia I enge khwarel kan hu mo thinglo thang te lei hip na te heting te pathian siam ve kani genesis ale zohana chiang takin omani chu wang chuan thil anwar hriat tharapiang kha pathian ro puizia pathian them thiam zia varhriat na nga ngai zela chu pathian pol na an hmang ani chu khovel an tilo ma se I hun na local zera khati khop khan science the point in ta chonin I enge christian te wang hetia lo om chho hi ani bera je me ko ran khan a support tu gani mo galileo te po christian thata gan te alien heliocentric le geocentric a local dan po tho lok bera te ko ran pui thiam ve kan ni mo copernicus ate kepler ate mo chu wang chuan kan soi tu taka chu tun ma chuan ti meang thiam na fin na zir na hi pathian choi ngoi nan pathian ro puina hu cho nan I an mang thina ni chu C.S. Lewis khan chiak takin a sei ni chu C.S. Lewis chu enge apologies enge Cambridge Oxford to doctrine enge literature thiam anita ma chuan pathian ro pui siam hu chu nan pathian fin zia ise thiam pathian enge kut chuak moi zia nal zia kami varhriat chian an khan an va hanga kami an varhriat chian to le pathian mi je kha an thre tam tin ani chu ma se chu physical world ta anita ni I khre thiam chu wang chon science akan mi an hu cho po hi chu pathian siam dan ani chu I khre thiam pathian lo in puan chu dang kha an wang hu chuak zel tin ani chu science khan chu wang chon in history kan en pon science mo thiam na fin na zir na hrim hi ko rane mo christian te hian ada diam ngai lo tun tleng pon Russia ram te chu orthodox ho I ramanita christian ram dik takanita US ai te po christian tam na ramanita thiam na fin da an ngai poi mol tu I advance lu tu kan chu mo I kan soi tu taka chu thiam na fin na zir na te hi enge hel a bible chang pakhat kan la choka mi fin chu ka ti boral nga ti a context ngei to lawa kan vati top ang hin hi ni alo I khre thiam I pathian varhriat pathian hian ngei to theina min pe khami manga pathian mi je pathian ni na physical world manga varhriat thiam poka a pathian thu tho ani ti hi keni pom thiam taila chu tiang zel chuan zirna hrim ta po enge I a christian ang zong te pon ngai pui mo deuh taila entinan hei catholic ko ran ta chu an lo rei to ta anin reform na sa ton chu anin siam thana sa to ta tuna te chuan healthcare ate social service ate education ate
kan tluk mi lo ni chu ni na taka chuan I hre thia chu wang chuan khang song song po kha a holistic na lai kha I ngei to tel angai ve tho ka ti na ni chu ka soi thui ru tu kem I ka hrel lo be a beng bar thak tu ka lai ka ti ru zau tak kwa nge kha nge kan zero te po kha kan ti tur ni apoi lo be ti lai kha tro ka lai kha nge ron soi kha ning ka sha so wang chuan eng ang science te philosophy fin na thiam na zir te po kha ring tu te tan po hian kan ti hi apoi lem lo ani ti lai te po kha kan han ngai thata kha te po kha kan ril ro shile don tai la thang ti chuan kan hun top lom kan thai don ang inge thir tu te ta na ingai poimo eng ti khoi zo pon lo ni ta sela iril ro anga pathian thu chang ani mo anga zir na kunga ani mo tun lai ko vel bo ro eng ang zo po lo ni te sa zau takin in ti ang khlai kha thir tu te ta na isa du kha top na min han soi sakle la thang nia karil ro lang vereng thin ti meang karil ro vereng thin ka dam chunga vereng thin ni chu pathian choi ngoi pathian ro puja thlen tir tu hi anime ke ma chuan I chumi wang chuan kan nun po hi nge ka uluk ve thin ni chu I nge chu tiang ang nei chu nge alo powerful khop mai I nge thalai te le naw pang te po chu tiang zong chuan in nge han apply ve chin ta sela I apui thei viau ngem ti kha kan soi du ni chu top lama kan cha du ani chu amar chu tiang ti tur chuan pathian mangai tak tak iso krista bam mangai tak tak kan nupui te kan fa te kan unau te kan mangai anga midil kal hlau wang ringot ani lovin wanram kai cha wang ringot to ni lovin ani vek thowa christian te chu amar chu bam mangai telila abula omte a boro ka omani pon kan nge kan ngai to na ti khan nge pathian isu kan bulo omangin ngai mi te la ti khan hlim derila khathia lo bang nu chu kan lo hun te om palang ti te ro kan thei hil chang van ram nuam kan o lo chang te kha om thei mo chuan chon pathian mangai tak tak ne ale chan na hun thatak mai min pe a kan lom hle mai ole khatil song khatun tumata na Dr. Krista Rola puya kom na hun kan nei thei te chu ne thlir tu te ponin hlok pui nge ka ringa ama pathian chi mi bin vong tak mai mi tai ma em mai akong zo a hina re chianga pathian rin chan tlat chunga tai ma le rin om taka kong azo na te pu kha thlir tu te nin hlok pui nge kan be sei ani thlir tu te hin zawai chunga lom tho kan soe